Ole amasaberin minlo thlir tu te zawng le ka channel minlo subscribe sak tu te zawng chunga lom thu soi chungin chibai karon buk cheu ani kan ni chung kha kadam that lo wangin YouTube lama po karon active thailowa ma se tuna chuan pathian zara kazia to viewin ka sia karon langle ta ni ka video minlo lu sak tu te zawng hi katan in lu em ani tun tum chu Daduhi Khiangte te ina kalen na karon tilang don ani UK zo fa te hi tlakata voi khat kan inkawm thina chu chol ni masaber hi ani thina ni tun tum hian June tla inkawm tur kan nia chuta chuan Daduhi in an ina leng tur le inkawm kal ngal turin min sawm awangin tuna hian an in panin ka kalme kani an inkal tur hian bus pakhat le train pathum ka thla ka ngaya tuna hian ka train pani na chuan omin an in chu ka pan me kani ilo thlir ze lango UK a hian Daduhi te in hi kalen ngun na ber pol chu ani anga an nu pa hian an fel emema an naupang mai hian in kabula an thina wang hian an chunga po kalom emema an fate po hian an naupang mai hian in min ngai thina ke pon ngai thina ni tuna ka train kalna po hi ka phur to wang hianin amuang view chunin ka sia ni ka muchak to khop mai wain chu ni sa ang reng khopa jacket ha hi mu turan mang lo ni tuna hian ka train ka thlak le to dona tuna tanga reilo te nuwa chuan Daduhi Khiangte te in kalna tura direct train kaman dona ni hi London Waterloo Station ani London Waterloo Station a hian min tam thei a chan chu London Waterloo Station he UK chunga hunrang ranga kaltur train station ni in hi London chunga train station lian ber polami ani Daduhi te chung kwa kan machak ta le wai le tuna hian class train a chuan kom towa tuna tanga mini somnga vel hian train in tlak to lovin Daduhi te chu katleng don ani le tuna hian Daduhi te veng chu kalo thleng towa Daduhi pasal pusoi te le an fapa kiman train station a hian min lo muaka kan phur ta le ni katunge voin chu alum boka sam hi anin leka chu wangin kimanin hianin kan sam kan me thlir phat dona lo thlir ze langule is going to cut the hair now. Hey, that's so. Come on. I'm so scared. Tavlok masa khanin sammet na te karon tilanga wangin tam takin mirun zota chu hundrem chang la in tuna hian samme man kha karon tilang dona samme man khi 13 pound in jaka 13 pound chu voina hey video ke edit lai exchange rate a chuan 92 ni 92 ani chuan sang le za sum ko paruk vel ani chu ai nang lo veka upadeu te le naupang deu te samme man ai nang lo thunga chuanin thil thang cutting preschool kalte tiang vel khanin ai aman hi tin ge ti adanglam vekani kan barber hi azai emema tuna hian kumsom li ania kumsom pathum kani tang to khan het samme che hi kalo ti thina kapa khas barber ani wangin minji ti thina chu wangin hi katuina ber le nom katina ber ani ti in
customer te min ti hlim em ani hriat ve mai turatan UK a hian barber te hi na tha tak ni in sum tam tak an la lut thin ani le Daduhi ten chu ka lo thleng to an tai ma boka an compound te hi fai ani in kan han tlen chu Daduhi hian mizo in khoma kan eitur so chair siamin alo boy ani so chair kan siam ani zawng em tuna hian pu roi te nen Sunday kan eitur chutney kan siama tai mat takin marcha te kan kata ba khor te kan kata ni hi somi sailo Daduhi fanu pani na ni in zai thiam ma UK zo fa te pan kan chuang mani hi mali an fanu upaber ni in hi kima tuna hian kimale somi nen chocolate leiturin kan ba chuak dona ni kan ron thleng nu hian chocolate ei ma zai turin ka request phatani As creatures who are hiding in the dark, and something came creeping. It's harder. Don't you worry, just follow everywhere I go. Top over the mountains of valley low. Give you everything you've been dreaming of. Just let me in. Everything you want to know will be the magic story you've been told, and you'll be safe under my control. Just let me in. Want to know will be the magic story you've been told, will be safe under my control. Just let me in. okay Let's dump it all! okay this one Yeah, my popcorn! oh wow wow okay Silent night, holy night, round young virgin mother and child, holy infant so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep in heavenly peace. Lily was a little girl, afraid of the big white world. She grew up in her castle. Everything you want to know will be the magic story you've been told. Will be safe under my control. Just let me in. Lily was a little girl. Okay, let's start again. 3, 2, 1, go. Lily was a little girl, afraid of the big white world. She grew up in a castle. Lily was a little girl. Let's try to run, and then on the night with the setting sun. Will be the magic story you've been told, and you'll be safe under my control. Just let me in. an in chung hi fai a to thlir ang le
Kimi family rules ki apoy mo tlat. Ilo thlir ang family rules. Tuna yan chokan ay don tone. Voxarep. Seafood And curry. this one, kojit le broccoli chum. Hehi. Voxa chuma ziklumte. Yatui. This one, tomato marchapui purun va coriander. Pidado ile pusoy tehi antay maboka. An pangpar huan an garden hi ilo thlir ang ule. Hei hi beloy ni beloy pokan le ei chau don ni. Hei hi mayan. Hei hi apple. Terau te apple omang chi ka ani
voin chu Sunday ania kan inkawm dona phekokte kan no vak ani tuna hian in kezo fate inkawm turin kan kalmeka tuna tanga mini som li panga nuwa chuan biakin kan thleng dona ni voina kezo fate inkawm zawng te ei tur hi Daduhi te naupang hian an bor saya hei voina kan ei tur te chu an ni hei biakin chu kan lo thleng towa kan thleng ma ma tuna hian mi kan lo ngak me kan ni tuna tanga reilo te nuwa chuan biakina kan lu don ani hei kezo fate kan inkawm na thin chu ania anuam mani le min lo thlir tu te zawng chunga kalawm tak zeta ka channel la hian video sang karon upload zel dona wangin min lo la subscribe lo tu te pokhan min lo subscribe zel turin ka som du bok chewa chuan YouTube lama Daduhi ne na kan duet na hi karon da boka chu min lo an sak ngei turin karon som mol chewani zawai chunga kalawm tak zete alpan mal som vek chew ro se